MS Collection min thlirsak thin tute kan lo lawm leh vek a che u. Vawiin January ni sarih 2025 hianin Mizo ten hmeichhe zaithiam kan neih zinga hmeltha leh duhawm em em Philiphan Ai chu ICU ah a awm tiin thu a rawn thang a, keipawh min thawng em em a, a boruak a lian hle a, chung avang te chuan a chanchin te kan han ngaihven a, a then a zar kan hriat theih ang ang te kan rawn hrilh hre ve dawn che u a ni. Ebenezer ICU ah Felifan Ai enkawl mek a ni. Hun eng emaw chen Aizawl Hospital lamah enkawl a nih hnuah Felifan Ai chu Ebenezer Medical Centre lamah enkawl tura sawn a ni a. Lengzem khawvela hriat lar em em Felifan Ai hi December ni 20 sanghnih 24 khan a taksa a chauh zual avangin Aizawl Hospital panpui a ni a. Damdawi in panpui a nih hian ICU lamah enkawl tura dah luh nghal a ni a. Hemi hnu hian damdawi lama mithiam ten theihtawp chhuahin an enkawl a, thisen pawh vawi eng emaw zat pek a ni. Hma a rawn sawn thin dawn viau a, mahse duhthusamin hma a sawn chak hleih theih loh avangin nimin January ni ruk 2025 tlai dar nga khan Aizawl Hospital atangin Ebenezer-ah phurh thlak niin ICU-ah dah luh nghal a ni. Leng dang changa bel hitmaker hi damdawi chi hrang hrang an pek te hi duhthusamin a thawk tha hlei thei lova. Tun dinhmunah a thin lam a that loh avangin a pum pawh a puar a, a dinhmunin ziaawm lam a pan chak deuh beiseiin an enkawlna damdawi in pawh hi an sawn nghe nghe a ni. Hun rei tak atanga ICU-a in enkawl deuh reng a nih avangin Felifan ai thian hnai tak tak te chuan An inenkawlna senso tlem a lo phuhruk ve theih nan tiin bawm an duah a. Felifan ai tan hian remchanga a sum zawnga chanpui thei an awm chuan tiin phone number 9862169305 ah hian pek theih a ni a, mimal tawngtai sakna pawh an ngen nghal bawk a ni, tiin Zalen News chuan an rawn chhuah a. Kan zaithiam neih te, tun hma atanga kan lo neih thin te, ngaihhlutna chang kan hriat hi a pawimawh em em a, mahni Mizopui te inngaihsan tawn hi a tha a, a ropui bawk a. Tin, Felifanai pawh hi mi tha tak leh ngainat awm tak a ni a. Hetianga harsatna tun hma pawh khanin hrisel lohna vangin a taksa te rawn danglam chhoin harsatna hrang hrang a lo paltlang chho ve tawh thin a. Tunah pawh hian chung harsatna te chuan tlak buak chhoin ICU ah hial enkawl ngaiin a lo awm chho ta a ni a. Keimahni mimal theuhah tawngtaina a lo hria ila, tanpuina pe duh tan te pawh khan a pek theih reng a ni. Kha phone number kan rawn tarlan takah te khan engtik lai pawhin a tanpui theihin a pek theih a, a chanchin thar lam kan hriat ang ang te pawh rawn tih chhuah chhoh zel kan tum dawn a nia.